Tuiduk lipui ziak tu Mr. Rainbow Luikal ti velte ram nuai wa lampang hi ka tui zong po ani lem lova a pei po ka pei vak lem lo ma se ka thian te pahni renga le lian khu maten luikal turin min ron som te thlata hun kal ta deuh kha ani a khati hun lai kha chuan sanghaman tur po ala tamin tun lai anga ahman manin tura hraile luidung nung cha zong zong ti chereu zonga suwa sual chhuwa du kha kan la om lem lo boka ka chung ten chuti takaron som te chu zugzui vero sangha tui hang ho po akha da lom mole anti awangin ka thian te hnung zui tur chuan ka in siam ve ta nge nge a ka thian te pahni hi an mi zia a in person khop maya renga hi phok phul mai fiam thodu si a thuai buang ang chi kha ani a lian khu mai ro chu ngoi chor mai a tong chua chun po bungvut mai chi ani ve thunga ke chu an mi zia in kar vela om kani in ka ria renga bulaka om chuan ka tong tam ve viawa lian khu ma bulaka omero chuan engma soilo wa thut ngoi mai po ka thei viau thung ka soitum taka lu ma in no pangte te atanga in kop chho chot kan ni hloma thil chi sang sang po kan tong ve na sa kan hun ton zinga tle ma jang khailam deuh te po hanjep ma sata ila a tha ome middle school kan ka line tum kha chu renga che sual hlau maya nileng in school kot zola kan thing thit pha ta nge nge keini thian ho hi in fiam reng mai a chang phei chuan ana tur zonga han in fiam deuh mai po ching thin kan ni sa reng renga soito angin renga hi a buang mai lian ur si le khalamero thiam theivak lovania Paul nga a fail ta wangin Paul ruka kan kai sana ni khachu Paul nga hovin chhun cholan nei ma a keini Paul ruk ho kha kan zirtir tu pa pate takte thin chejet mai te boxi thin che boxi ani wanga te khewa ti hlira a hriat lo lai chuan kan ko thin kan zirtir tu pa khan homework kan thiam lo wangin min hrema classroom chung pon lama tanga mu thei mai si lo la ya ban pharin min din tira ani chu tukver pon lama dingin in chung lama aron kun lut thunga pol nga ho chhun chol nei ma sato ho chu lo chuakin kan thian pa renga puiro chuan kan zirtir tu pa chu keima emoti in aron ve pheithen thena khamini ber kher khan kan zirtir tu pa la khan kan form rong ang deuh ke kor alo ha kher bok nen kong khara ron kun lut pa among po wa maya ding chu a thatop tak me vin mong suji han pe ta mayale apate ka ti to kha ama renga la alian uaya tha anga fe mai boxia kan sar chu akang lopa oi a han mel chiat zia mai chu pui takani renga chu na suji fu bokani yang a ngonga ama patengo vir verchi lo ni bok nen a mai le beng nen lam chuan na ron sen chuak tron trona saireng pui a tivin tuar mai a o te chu a tham vek theinia mole renga la atum lo zo ka suji ni ti hria in ati lui ni bik si lo ati palvel liau ni box si chuan kan sar mong chu atuai sak noka chung te hlei chuan kan sar chu ati thin rim ting to mai si renga chuan ka ti pal ka thian te mo ka ti che a ati mol mola ma se kan zirtir tu pa chuan angai dam okong lo saireng pui ka din ang khan zuk ding vero ati vin tuara renga la chu ding lo ngam hek lo kan zirtir tu pa na ti thin rim box si chuan za ngai na renga nei to lo renga ke chu a thai kak sau sawa rem veng vongin renga mong chu a su ji zui ve ta le renga po chuan na atingang mai tre chuak lo turin aka achip fana ma se ana ma a in sum theilo a phu huka a hnaparon dok zok mai bok chu lian khu ma chuan lo mu fu in ani meu po a in sum theingang lovani anui khur dura kein lian khu ma nui zalu tuk chu ka lo nui le chonga chutia hrem ni chunga kan nui khur dat mai chu min ron hu in kan zirtir tu pa chuan pona min ko chuaka kan fian thum chuan renga thil ti sual wangin nilengin ni sa hnuaya min ban phartira tunlai ang hun te chu ni to se kan nu le pa ten arang in headmaster hne na an report nge yang
school naupang ni leng thak mai ani sen sa hnuai han in pho kha chu hreom ve takani kumlama in rual tang vek kan ni a mi pa tanana na chu han in hnial bap chang te po a om lo theilowa tum khat chu renga le lian khu ma chu thu ho deuh maya an in la loka an in hnial chho zela an in sual chu ani ta der mai an in hnial na po ho takani rengan zum a in sola sang jok atia lian khu man muang ban churin zuma sang jok ati ve boka rengan thil zumi hriat zong po ron lala achi pazol tlem tal chu om vekang atia lian khu mala in zol la om chuan ala zum tok lo ti na ni mai ati ve tlat mai boxi an in hnial bul tan na ho te lul nen an in lalok chho zela an in sual chu ani tamaya han thel ka tum ngial po in an in pan le zel sia thel ka tum na lama ka tal ha ta riau mai kaning deuh chuan in sual sa ka ni kha han in sual phot mai te u ka tia an in sual en tur chuan ka thut san ta daya chutia ka han ti chuan in sual zel chu an chak wak ta bik chuang lem lo wani ang in sual zui ta lo chuan kabula an ron thu ve le dai ang loya thel tuma ka ha te lul nen an in sual le lo chu ka thinarim ang reng zo khop mai va in sual le ro thel ka tum lai chewin in pan zela tuna enga ngin ron thut ve ringot ka ti lai chuan renga chuan kan pe to lo alo ti ol sam et a zo der chu ani mai chumi hnuwa zong in ngei takin kan hotlang ve le tamaya tun hnuwa hetia kan ngai tu let po hian an tran na ve kha adik lo na lai om reng kala hre chuak theilo an tran na kha adik ve ni inalang heti lam chu soi thui zel lowang ma se a hnu kharna tan tum khat chu pi beri ser turin kanin zui chuak pe kalom pi beri hi a hming tak chu pi chal beri ani a keini thian ho hian a hminga h bel sakin anal lo lai ber mangin pi beri kan ti mai thina ama hi mei thai ni in a kom thanga ser thlum kung som vel tur hi a oma ara du phian le ngal veng lun lai taka omani awangin zanreya a ser chu ruk sak ngei tumin mi mut re chu kan nga ka zandar som pakhat vela ipte pui akin pi beri huan lam chu kan panta renga chu a in thazo lo deuh berani awangin mi an lo kan le kan lo en thli thlai turin pi beri in sira kong puya chuan kan lo om tira lian khu manen chuan ser ku nga lonin pum som vel ve chu kan lo man to ang tia chuan ring em mai hian kha tu tenge ser ru kha aron ti ta thut mai lian khu manen chuan a chuk po chuk man lovin ser ku nga tang chuan kan tla thanul nola ni ngal der mai man mo bak leng in kan tlan chia min ron zui tuero an om lo hlau mun him chin kan thlen hnuwa kom kar thim laya kan bi ru a chutia kan bi ruk lai chuan kan lampanin mi pakhat hi aron kal phei chuta akal dana tang chuan renga ani ti kan hriata wangin lian khu ma hne na chuan so renga polo kala lom khoi laya nge ni halo bi ruk ve man ni ti in kan bi ruk na atang chuan kan chuak zuya renga lo theng phei chu anui then tho mai in va chuk rang em a mu nom lutuk te chu alaron ti tak deuh dewa lian khu ma chuan nang ma em ni alo ti ban chura renga chuan in ti thei mel zethian ni in chuk rang don nge don lo karon en china ni kha ati tamai ma ni lo ma kan hlau thon to te reng nen min venga mi lo kan lo thli thlai tura kan da renga auri le kan ti kan hriat chuan kan thinarim ngei mai man mo taka kan chuk na lama kan taksa te chu ser hling in a tai thi riak ruaka ama la chu ti fu in ti em hian anui huk reng mai boxi ati ngai na tak po om lo ma se kan ser lo sa chu pek ve lo kan rot ta thunga chutia ser kan eilaya ser ei tura nei ve ta si lo chuan min dil ngoi liang loya kan khonga ya kan pe vele tange nge ani chutia nga in zui na sa le kong eng kima in kop ho chot kan nia wang chuan luya kan riak tur kal po chu kan hlim tlang ve viau mai renga chu kong tluanin a tong char ani bera
a changin ama thu soi chu ama vek chuan mei chenui tak hian a nui pui le ur thina chomma tha zen zon kan kal hnuwa chuan sial tui kan ti mai kan khoram chung lui lian ve ang reng tak mai chu kan thleng thlata lui kan thlen thlak na atanga lui hnar lampan chhovin tui dukli kama chuan ria buk kan sual zui ta buk thataka saktum kan nilem lo boka ria ve theino no chuan kan pe zui thuai mai bok chumi hnuwa chuan maupum kan tuk lea maupum kan tuk zo hnu in kan len khang kente zar tur chuan lui hnar lama pum mang chuan kan chhota soito angin lui kan le ram lama wa vel hi khati ve ngai vak lo ani awangin pum khaltua ka tanga renga le lian khu ma chuan len khang chu an zar zela kan len khang ken som chuang lai kan zar hnu chuan buk lampanin kan chuk le ta buk kan thlen hnuwa eirong te bolin eirong bol lai chuan lian khu ma chuan ka pa in bom tlon khat min ken tira tui duk li khi kan vomange atia bom chu afit zuya afit zo hnu chuan tui duk li dum ku mai chu pan chovin reivak lova boma puak zui ta dur mai chumi hnu loka chuan lian khu ma chu ron aw rain lo chhoro aron ti zui ngal thuaya renga chuan avom tu tamaniang ti in man mo takin kan tan chho zui ta tui dukli kan han thleng chho chu li chunga chuan sanga an lo thalwar phung maya tong chen tur sanga lo langwar phung mai kan han mu chu loma wangin kan kuk roi mai pum mangin lia sanga lang zong chu kan sarfai veka li hnuai tang te po renga le lian khu ma chu tui dukli a chuan li lo in achung lama lang lo enge moza tan ron chhar le boka nuam kan tinge mai chumitlaya kan me turin sanga thar lam chu kan siam zui ngal boka puar el evin zanria kan kil zui ta zanria khama chuan buk po na me chemin sanga rep kan urpa chun lama alum a in zan lama chuan korkuam thlia lo tampi an maya meilum chu kan ai thap hlom hetia meilum aya kan thut thap la hian kan chak tui dukli chu ari le bur thina renga chuan sahramin kan sanghavom tluk kan charlo ron zong aniang kan en chinange ti in buk chunga aluta torchlight wala chuakin tui dukli lam chu han en chowa chutia a han en chho rual chia chuan mitmeng deral mai hi kan mungal chat mai ka mu dan chuan tui chunga amit chin chia langa lo dak chuak hi ang berin ka ria enge nia ka hanti chuan renga chuan engkhimo engma umlo hi alo ti le tha thung i mu velo vem ni tia ka han zo le chuan uang lo mai te engma mu tu rom lo khi tui chawani khi min ti der te tum ve de vemoni tia nui huk chungin torchlight chu off zui daya renga chuan a mu velo tak takani in ka ria a mel chu a thu tak ang reng riawa dot soi ringot mela putlat lo ma se ka thil mu kha ka mu chiang le thung sia li chung tui hrula amit chin tilangin ron da ka alan dan maya chuan mi pa ain mei chelama angjok ma le ngal lian khu ma ero meilum ain kan en na lampo en lovin luimong lam khoya athut dai awangin engma a mu don lo ti achianga renga la in a mu velo ni in alang boxi kamit vayemo mu suole mo ani karing le deuta zoka ma se ka han mu dane ro khachu ka mu chiang viau chuan ka ria zandar ku vela len khang en tur chuan pumin kanin khal chhole ta magdeu mai chu kha thil ka mu atang khan karil ru anuam theimang der lo maya soifak theisi lo enge mo hian karil ru kama ka oma nuam theimang hau lo tui duk li chunga puma kan inkar chholai te chuan tirila enge mo hian min zema ka hlau deuh tatlat mai amai ro chu ka thian te chuan engma an ngai tu ave mel lo ema engma phei chu ka soi chuak zui ta lo lui hnar lampan chuan kan chho zela len khanga po chuan sanga alo ok to chu an om nge yani ti hriat takin alo warwa wa hlom a hla bera tanga en tum kan ne wangin lui hnar lam chu kan pan chho zel ria ho thak lama kan la thladon ani kan len khang zarna chak ber ka then hnu chuan len khang chu ka han en chianga
sangha po an lo ok tha phian maya lian khu ma le renga chuan phur takin sangha ok chu an la ke in pu ma tang chuan ka lo en thunga an ni in sangha an buai pui lai le ke in pu ma tanga torchlight ta ka lo en mek lai chuan kan pum hnung lama chuan ron lon kai an om nge yani ti hriat takin a ngor dat data a hnunga chuan lo lon kai an om nge ni in ka hria rang zetin ka han hoilet ngal wata ma se tu ma ka mu chuang hau lo chutia ka han le hoi rual chi a chuan tu ya thil engemaw a zuang thlari ang hian na ri zui bura a zuan thlak na hnu ma le tui han phone o mangi ro chu ka mu hau lo thung nichin maya ka thil ton nen khan ngai tu chhun zomin ka omati nuam lo zuala thian te bula om renge ti lo chuan ka hoi kual vut reng to mai thil danga har satna em tong lo chuan len khang chu kan en thazela kan buk kan thlen le thlengin eng har sat na ma kan tok lem lo sangha po rin ai takin kan man tha kan sangha man te chu rep zui ngal zungin kan in rep fel meu chuan zandar som alo ri don thuak to len khang en le po tum to lem lo chuan sangha kan man sa chu urin kan thu zui taria meivil pa kan ti mial lai chuan lui kam le lam oi pang kan omna atanga chho en ngai mual pangper sang lama tang chuan kuk rai thom lo chuaka kan ngoi zui thap mai voi khat dang ron kuk le in chutia kuk thom ron chuak ngot mai chu ke ni in mak kan ti te lul nen renga chuan chuti zong in alo ngai ve okong lo mai hi alo ni ading chuak loka akut khora a mui chuk tu mevin akuk zui ve ta lia maya kuk thom po chu are zui ngal mak mai renga chuan ram sa then khathian mihring o ang deuh hi an chu ve theya an hramang hian han hram khumila an re mak mai ani chu a re zui mak chu a han ti ol sam e ta chutia ama berina ngai poimo zui lem lo wang chuan enga ma kan ngai zui du lem ta bik lo chu ero chin chang kan hriat lo wang mai zo kani upain ram hnuaya kuk thom le fai fuk thom te chang tum thom te hi mihring an ninge yani ti kan hriat chian ma chu chhon satlia mai tura ni ngai lo ve an no ti thrin ani oma keini tle rol ve uai to chuan engma kan lo hre ve si lova a chin chang hreber nia in soi renga la chuan ol sam zetin alo chhon ngal mi mai chu apoi ta ni darkar khatvel kan sangharep kan urhnu chuan mutzai kan rel zui ta chumi zan chuan lang theilama thil dang lam engte chiam ma kan tong lo jing khowar thlengin tui takin kan mu a tuk thuan rel ma sate te in choi ma alen khang en tur chuan pum mang bok chuan kan chho le ta chune nga zong zan lama karil ru min kam deu ul tu po kha om to lovin ni zan lam ai ma khan sangha po an lo ok tha nuam ka tile ta khop mai chuti lain jing kan tho atang khan renga chu atong tui tam tamang hau lo maya biak chuan thadevin min chang maya ma se len khanga sangha o ka lak lai te chuan vaw kam lam hoina ding le veng thin ami zia chu adang lam riau maya ni danga atong tam ber thin lian khu ma phei chuan renga ka hi chuan ha a in ti thin ngotang chi plai reng nei man lo ani bera ati hial khopa tong reng mai thin kha ani a chutia ngoi han chu deuh tlat ringot po chu amak viau to lain ami zia chu adang riau mai a hoile vung thin te makka ti viawa ma se bia ka thata kamin chanzel loi sia wang chuan han ngai thachi lo ma se ngoi chu ve tum ni tura ka ngai sak tangot lian khu ma po in renga chu tong tle ma ti deuh nge ni renga tukin chu iwangoi choi ve mole nang lo angai ka ichip ve te mial ti ina han fiama renga chuan lo nui let suk bak chuan a chang hau lo ani hi uang pe ve takani awangin a phoka chu ale pe kani te karin sakta deuh jok ma chu tiang rin na ka nei awang chuan angoi choi zui riau po chu ka ngai sak zui ta lo len khang kan en zo buk lama kan chuk thak le nu chuan tuk thuan te ei zui ve in sangha tharlam tui hang le chomin rum that mai han hop chil chu a cho hno la na bokani ang lian khu manen chuan kan ei tam khop mai
renga eroin ban ni khat ba ka bar po in ka hrelo inuam sammiu lovem ni choiwa eitlem ve tia ka zo la chuan tukina tang khan ka puma nuam mang lo dewa ka ei hlei theilo ti in min chang fel le then boxia chu wanga ni mo ilo ngoi reng ni zuk in thierla idam huai mayang ti in ka han fiam zui zawa renga po chu anui ve maya engma phei chuan min chang lem lo tuk chuan kan ei khama kan sanghaman te kan han ur le a chumi nuwa chuan ti tur danga om lem lova a kha to ka meiwa chom le thin chu ani mai lian khu ma chuan naktu ka kan ho to mai don si a zan in chu zan tira kan en ba ka zan la ya len khang han enila ho do na kan en le bok don nia chhun lama hun ol kan nei thowa mutum te ang u a han ti chuan renga le ke chuan kan lo nial lem lo a har rem chang in mei chom tura in cha sa in kan muzui ta a chhun pachanga mut ngot thi ka har sat thin te lul nen chumi ni chuan ka muta tanga rei lo te a kamu hil ve thuai mai hi alo ni kongkal ha hrep kan ni ba ka zan ma salam kan mu ma man lova jing lama kan tho chuak ma le phian boxi a chung wang te po chu ani ma na ka han har chu le chuan ni in van lai zo lo pel to in chonudar khatalo ridon thuak to hi alo ni a rin ai takin kamurei phian mai tiril ru chungin pona me chom thatur chuan ka tho chuak zui ngala chutia ka han tho chuak chuan renga mutna zon lo ruak chu ka hmunge mai ka puma nuam lo tia wang khana in thiara ni ka ring deuh ngota ngai ven zui lem lo chuan ka tho chuaka pona kan sangha rep urna me chu chom thra in chunga ka lut le a heti lai hian lian khu ma chu alo lamu nar suk mai kai po kai tho lem lo chuan ka mut na chuan ka mu zui le maya ma se ka muta chuak to lem lo meizial la kai in mu chungin ka zu khuwang wanga dar kar chan ve don nuwa po renga thom reng ka hre zui ta lo a re zui wanga wang chuan ani har ma hian kan len khang zar te alo han chhun ta emoti in ka tho chuaka puma omle omlo ka va en chuan pum chu kan da na hmun nga ya alo la om thlap mai buk ko ta tang chuan renga chu ringwak lo hian ka han awa ma se min chang tu renga omlo ba ka kan buk thang suara lui luang ri ham thom lo chu thom dang hriat tura wang khop mai voi thum lai ka ko nuwa po renga chuan min chang ta hau lova ani hian hruizik te hi alo han khe da yemoni kan lama khan hruizik khe te kha soya tiril lu chungin buka chuan ka lut le a buk chung ka lu rual chuan ipte pui ban na atana kan man kan buk bana thing tuai ka renga ipte pui lo in khai chu ka mule ta chu ta zong ka ngai tha thei to lo lian khu ma chu ka kai thowa renga ommi lovania ka hanti chuan lian khu ma chuan len khangte a han enani lo mo ani lo point hruizik khe te kha soya a hanti chuan ke chuan a ipte puya oma pumpo kha kan dana khana la reng chu wang chuan ania ka ngai that lo riau ni ka hanti chuan lian khu ma chu alo tho chuak zui ve wata pona chuakin awa hoi kual vengiala ma se engma awa mubik lovani ang renga chu a han au zui langa a au thom chu chhon tu an ombik lat lo kan ngai thalo dun ta khop maya keipo buk pona chuak vele in renga chu ka au zui ve ta ma se min chang tu ala chuang lo chutia renga kan au lo lai chuan zinga kugri kan hriat na lam mual pang per chowa tang chuan renga onge mai hian min ron hruai ro u kong ka bowa buk lam ron pandan ka hre to lo aron ti talang lang mai chumi nuwa chuan renga chu a che sualanga alum ta niang ti mai turin aron tre thanok noka chumi nu le a chuan a re zui ta wang mai bok chu vele lian khu manen chuan in thurwal sa ang hrimin buk chunga kan luta kan ipte puile chem la in renga au thom lo chuana lam hoi chuan kan tlan zui ta mual pang pera chuan thui fe tlan chhovin renga ron au na zon ni akan hriat kan thlen hnu chuan kan han au zui le ta ngeka
mà se min chon tu reng a om le ta chuang hau ulo a thoma tang khan reng a khache sualin alum ta emoti mai turani a mà se chulai hmuna au thom lo chuana hmuna chuan chu tianga hanlum na om hmun oya om tlat lo mual pangper ma wan tin kha khup na hmun ani a mihring tan hanlum theina tur hmun oi po a om chuang lo lian khu manen chuan mak ti takin kanin en he ho a renga chu kan han aw nun le a ma se ama ang bok khan chang tu reng an om si lo thei anga chulai mual kan han bi chian ngial po in mihring nu ma emo sul nu engma kan hu bok si lova beidong takin kan let le tangot chutia kan buk pana buk kan thlen thak le lai chuan renga chu pona kan mei chem hnung puakin alo thu fel a ta chung te hlei chuan mak kan ti ati zuala khilai mual panga aw thom kan hriat khan renga onge chu ani si kan au khan au pu amin chang hau si lo khan kan hriat lovin min kalpela niang hanti donila thilrin om takani chia box si lo buk kan thlen phei nu chuan lian khu ma chuan renga khoi ange moi lo kal dai le kan zong che a helaya i lo om reng sia a hanti chuan renga chuan tongkam fel fai tak hian khoya ma ka kal hle ne ka in thiar loka ka chua lok lanin in lo bo dai sia angai na ka lo hrelo via wachin a lo ti let dai ang loya thil om dan chu amak kan ti tul mai renga hian atong mana reilo te in thiara chuak bo lok angina in soya ma se ka tholim khana mutna alo om to lova buka om lo ti ka hriat chin atang po in chu ta ila darkar khat chu aliam man to nge yani ti ka chianga reilo te in thiara hankal bo lok chu ani hau lo ti ka hrebok kan ko wak che khani hrelovem ni ka hanti chuan ami zengai ang chia khapu in mi elai te au wak turem ni nang poi ek line au wak che ila min chang du don bi kem ni ti in min zot let ta zok zoma a thil om dan te nuai chu ka hre thiam mangtlat lo karil ru tak chuan renga om dan vel chu ka ngai nat lo zong takani bok nen horot mai ka du'a ma se khuwa alo tlai manin chu lo renga kan len khang zar pakhat ma kan la sut mi lo bok nen hongot thei kan ni lo hetia renga kan mu le china hian zanria kan ei thlengin ami zepa ngai ang chia khapu in renga chu atong du le bar to hle a thil thleng engma lo angin atong bora ngai ro zong a tha thei to mol lovani zanria kan ei khama pona kan me chem kan ai lai atang chuan thil om dan chu hai rual lovin aron lang zui ngal ta chia mai pon meilum kan ai lai chuan ni zan lama kan hriat to ang chia kuk thom chu ron chuak le in chutia kuk thoma ron chuak le chia chu renga chu atal buai zui ta chia mai le kuk thoma ron chu rual chuan ading chuak ngal hluaya si hal u ang mai hian a u zui ta ru maya lian khu manen chuan mak kan ti kher mai mak ka ti e ma wangin renga mel chu ka han en chianga ka wa han phu chiang tak renga mel lan dan mol mai chuan min thong chiang e mani amit chu atung kak lek hian ameng bial ku ka amit meng enin a har fim lo hle ani ti hriat takin ameng a ruai mai boka kuk thoma ron chuale rual chia chuan renga chu atlan zui ta chia mai lui kam zol chakok muna chuan engemaw ang mai hian atlan kuwa zui chia ma mak kan ti e ma wangin lian khu manen chuan renga tlan kual puat chu kan en ringot renga om dan swadik mi lo man betang ka hanti chuan lian khu ma po aron ding chuak ve ngal wat lui kam phai zol chakok pui muna chuan renga chu kan zui ta thiaka renga tlan kual puat chu nunglama tangin lian khu ma chuan aron uma kein a malama ka tlan khal boka ka mazon ron thlen chia chuan ka lo zuana a nunglama tangin lian khu ma aron thleng ve chia bok kan pahnih chuan renga chu kan bo bet theita chutia kan han bo be rual chia chuan renga chu azoi noka azal zui dera tui takamu hil ang mai ani ti ngai na dang om hek lo le
kan buk lama renga chu kan zon phei tangota buk kan thlen hnu chuan lian khu ma chuan zan in chu kan tum angin kan om thei don lo top mai renga hi kal san chi ani lowang atia chu kei point ka pom pui khop mai chumi zan chuan renga chu buka kan venga ni ta deu ber mai ama ber la chu amu nar bur renga han kal san ngot la chu thil ti chi ni in alang si lo huna kala zana rei tiala a dan le lan dana renga chu danglam na pakhat ma a ri lo ma se zandar som zonga pel hret to nge yang zung tura tho chu lok ka tum lai tak chuan kan buk chu hne zet mai hian ron in soilop lopa chumi rual chuan kan buk chaklam hnim buk zinga tang chuan nui thoma ron chuak ngal chi mai bok chumi rual chi chuan renga mu thareng reng lai chu a tho hluaya din chu a han tum chu lian khum kaltir mi su ti pa in renga chu ka bo phei ropa lian khum an ron bo zui ve ngal bok a thapa ngai ni lo puitu dang an omani ti hriat tak mai hian lian khu manen chuan kan kang dora kan pahnih po chuan kan chai bet hlei thei lo ani ber mai chuti lai chuan kan buk chu a hma aina sazo khan aron in soi le lopa tun tum phei chu kan buk chu a soi chim vek don ni in ka hre hial to chutia kan buk aron in soi le rual chuan renga chu a chela han chel be mi chutia kan buk aron in soi le rual chuan renga chu a chela han chel be mi rual ani to lo lian khu manen chuan kan kang du nola renga chu kan chua zui ta zui tumin buk po na chuan ka tlan chuak ve ngal zata ma se renga chu phak chi rual ani lo chak takin lui khan chuan a tlan phei buana ra le lam lui ron in kho lut pial tle ba chuan mi hring pa ngai ta na ti thei rual lo tura chak hian a tlan lon zoya lui ko sang lai hnim le hrui buk zam na chuan a pil bo zui ta dai mai lian khu ma po ka hnunga chuan ron tlan chuak ve ngalin buk pon kot zola chuan kan ding dun ren rona tun hnu ka ngai tu le thian khang thil ka ton laia nui thom le kan buk in soi lop te kan hlau mi lo kha kan huai wang le chan dang wang ni lovin kan thian pa renga chan him kan tum na lama thil dang kha chu kan thei hil jok ni in ka ria renga kha boi pui ngai lovin kan pathum khan har fim pa ngai ve ka omin khatiang thil kha tong ta ila kan hlau jok nge in ka ring chutia buk po na kan din lai chuan engem mo avom thot ang hian kan buk vel chu ari sung suka chung thil ron ri thot te chu engdang ni lovin ran nung an ni a hma zong po om mi lo kha thok le khata min ron jim phui mup maya an tam zia chu mak takani lian khu manen chuan in sideu thowa ding kan ni a in mu har khop mai in mu har khopin an tam a nuami soi ka hriat le danin chung ran nung te chu ran nung dang lambik po ni lovin lui dunga om thin ran nung chi khat triau mi an tiang hi alo ni ome ma se kan ria lu zan khan kan buk chevela chu tiang ran nung chu pakhat ma mu tu ran om lova zanti lama po khan mu tu ran om chuang lo chu tianga an ron om thut mai chu thunun tu le ron tir tu an om nge yani ti a chiang reng maya kan sangarep urna meilam chu ka pan vata mei chu ka chom al zui ta hluwa mai chuta china chuan ran nung te chu an kiang hreta atopa chuan pakhat ma mu tur om lovin an bo fai duak mai ani chumi zan chuan ti boi tu kan tong zui to lo chuti rualin renga chu khoya nge omang ti po kan hrelo chuan rilru ati hre om tak zetani ti ngai na dang om chuang ri hek lo le khowar hun kan ngak tangota khuwa awar rual chuan renga zong tur chuan kan in siam zui ngala kan chuak man trep tia chuan renga chu tui duk lama tang chuan chau mel takin kan buk lampan chuan ron chuka a dan le a hoi hera tangin ama ngei kha ani le to ti a hriat thei lian khu manen chuan kan pan hnai zui ngal vata a na kan thlen hma in a chau ma wangin renga chu atlu noka lian khu manen chuan buk kota ku phein buk kota chuan kan thut tira
zan lama ti buai tu khana kalsan to ani ti hriat takin amit meng po afim kar to thil om dan enin kholam pana hovat mai chu a thaber do na ka hriat awangin lian khum nangin len khang khalo han su zung zung la kein e rong kalo bolange kan hova tangai ka ti chuan lian khum a po in lu bu ngatin len khang su tur chuan a chuak zui ngala ke po in tuk thuan tur ka chuang kai nga zung zunga lian khum a lo kir le chuan tuk thuan lo pe fel ve manin alo thlen rual chuan thil dang ti khot lai lovin cho kan ei thuai thuaya cho kan ei khama po muang chang hau lovin kan in siam zung zunga kholam kan pan zui ta he huna kan thil ton le hriat te hi engtika ma ka thei hil thei ngain ka ring lo in chu tluang taka thlengin kan sanghaman te po ina kan in sem zui ta chawa hemi hnu hian renga po in eng har sat nama ato ko zui talovani